ole ka channel viewer te in zawai che bai le vek ole voina kanon ti turi chu Google Drive man dan ani a hi kan phone a khan a chom ka ringa chom lo chun Play Store atang download tur mai no download mai nga chuan hi atha em a Google phone ngan reset a mo kan phone ngan ti bo mo kan phone ngan ti chia mo ti ha tang kaya phone a om lo ka om don ni tuna kan ron zero hawanga chuan ka channel hi ilo enani chuan lo subscribe la khongain bell icon khaim lo me sak la chuan thai ti chuan ka channel hi lo comment ve don nia kalome chuan ngan kal ngal bom bom mayang chuan Google Drive a in kan lu tanga hatin alo omanga heta tung sang sira in kan lu tang chuan set tinga kan lu tanga hi tina omanga hi off nge ngei tur kan okay nga chuan upload ang photo upload a kan lu tanga tina lo omanga gallery chu sanga izonga gallery ka chu sanga gallery a WhatsApp image a kan lu tanga kan tikang tikanga vai ni tikanga chuan hei anita hei nia ma se tikhan upload chu kan zawa signal that ve deuh anga ya chuan khami kha ni a kan zo le ta a upload tan kha chuan ka channel ilo enawang kaloma chuan khongain tha iti chuan try ti chuan lo comment la chuan video kha a request thea lo request ula kan thiam zong te ni chuan khongain kan lo ti chuak le don nia video tha tak tak nan ka lo let le ang in zawa in choi tui vek ule